voin hi February ni somni pani sang ni somni panga ni a Chhimtuipui district PYD conference kanai na hun to Siata biakin hei kan thlenga anlo natlang na sakhop maya kapui natlang ve ni mo in va boy om ve o in ha to em he lama hi gate turten lo siam ani oma Siata biakin alian thop maya hai he lama ta poi kapu theon lo natlanga bokan kan hol ko zoi yang in ha to em tập toán sợ mà em dắt nghe phổ yên em dắt nghe với hạt lang thầy châu sống thung vel dạng mà lỏng ôm em bia kinh chung cần đu tăng hay hết lắm bằng tập bộ thì hiện nhiên bia kinh chung mấy ba cả asira hiện extend na thì hiện thadeu nan lo siama e po hian la siam chhun jam tur anga ila kong ka mo in ha to em hello he lampang po extend na lo siama voin ni a hianin an district troi tu te nen kan han phang ho ani a Siata in Chhimtuipui na mun tur an Inbuatsaihna te district troi tu ten an han thlir puin rom han hate han siam pui don ani a keni media an pang to bo he miron soma thalak na mun tu te voina kan han en chiang ram don ani ei bek hilian thop maya anuam don khop mai iskata arui chipoki Chhimtuipui district PYD conference voice omli pariat na chu Siata hmuna nei ani dona tlang ranga PYD member te Siata hmuna conference mang turin lali su mingin kan soma chu ole hey Chhimtuipui kan thlen tur hi a ko hran zong pin kan phur em a na tlang hi kum thar zo tang tho tang nga la ni a ni khata hian mi ring som thum le som li in ka ri tho zia ang kan ni a lel pan remati chuan atul chhuna ma po na sa takin kan Inbuatsaihna ni voina te po he na tlang kan thoka mi som ni som thum in kar vel chuak thinang kan ni Langsha PYD member te Chhimtuipui district PYD conference ron chim ve ngai turin ali suam min kan som bok chu ni kalome hatlang solom khop mai he kapi te hau po Chhimtuipui Inbuatsaihna kal mek zel ani a Hela i photo booth tur me la hi photo booth tur ani a photo booth tur po alian thadon khop mai hai fit som pali mo ke hi ke chata kanya seta local LED president kani Chhimtuipui district PYD member zong te Siata PYD conference to Russian in Java in local vectorin customer cheu lalpa iswam hingin hela hi reception counter
om na tur vel te ni a tin medical lam te po ta se an siam thakop mai a he tuna hian kan sound operator tur te an ron thlenga sound operator ten sound lampang a han check me ka ni so lamasakan district 4 rom han an han siama seat arrangement ti velte Chhimtuipui district PYD conference foi somli le pariat na tun tha ni somni pasaria tang hian kan mangtan do na siata muna Inbuatsaihna kal mup maya an mu nom hle siata local te an Inbuatsaihna tha hle maya biakin le avel pialama kathin lung tilom tu chu an mi mal chung kwa an Inbuatsaihna sa ti chuan ko ran PYD te po bethelin an riak luta hei tukin lama an ron ho a chutiang chuan bethelin pathian karin tong train pathian an karani alom len ka ria chutiang tho chuan LED te po an beina sa Chhimtuipui district PYD ten tharau thiang hlim kan dona helai mun ange hian thalai rual ten tharau thiang hlim kan buan ngei theina turin na satakin a thleng tu local te an Inbuatsaih ani chunga wang chuan tun huna hian kan thupui tharau thiang hlim nei ru ti thupui mangin conference kan mang dor ani a Chhimtuipui district chunga PYD member zong te he conference si keima chanpul ani keima ta ni ti hria a conference chim theu turin kanin chain kanin ngena kanin be sei tak meu bani chutiang tur chuan district PYD po Inbuatsaihna sa hoi tu te po kan Inbuatsaihna sa chutiang tho chuan a thleng tu local bial chenin an Inbuatsaihna sa em ani chuwang chuan Chhimtuipui district chunga PYD member zong te tun thani somni pasari a hian helai siata tlanga ngei hian in hmuwa himle lom taka lo tel vek turin lo chim vek turin kanin ngenin kan be sei tak meu ani kalome khi lai khi conference nei na hum tur biakin khania lai he siata community hall ani a helai hi chai bolanga district PYD conference aro rel na mun tur ani helai hi zau nuam don khop maya an district roi tu ten an han en dikvel ani zau thadon khop mai hai khi lại khi biakin khan mai ya ain hlat du tuk lo ni ro rel na tur hun he ke hi upasi builung siata local treasurer ni like ni tuntum district PYD conference lo thleng tura hian PYD member zong lo telvek turin siata UPC local church mingin kan som chu真情差一束。